Mũ nôm lệ tăng đài đệu đệu đặc khả en lèng he tui hi chu kan hre theuanga ram om na te pawh ka sawi kher lo mai nga a lar a hetia a hmun atanga thlalak han en hian ei chu a rap om reuh ka tia phone hlup hlup me a in fin bawk si lo a mak dang dai khawp mai mi ram hi chuan changkang te tiang te in tlang leh ka tlang kar pawh an dawh zawm hmiah mai ni chhum chung lamah kal ve tai lang chuan kamawng a zana sangotang hei comment ka chak India ram kan bon leh ta India ram hi chu kan bon ani tara rel chhungah kan leng thei lo re lon chho na sa a chapal ti thla rel chuan lo ai khan chuan chapal ti tlak pawh kha pawh an ti mi lo ani ma tiang te hi hmuh nawma lung an ti lenga mi ram hi chu lo wa mawi thei ngai em an mawi hlum reuh tara mawi sep sep a sin nun an ti hlim tiang hian hei chu a rah tam ve khawp mai rah hniam bawk si maw tiang anga rah hniamah hian chun tam ani comment lamah khanin ngai dan te kha rawn sawi ve ulo video hrang hrangah khan maw tin ka sawi duh chu channel thar ani wangin subscriber kha ka momo em a milo subscribe sam zel dawn ni hei chu anal em ringot tih bak hi sawi tur ka hre lo sawi tam ngai vakin ka hre lo anal ani anal em ringot mai ni tihian a rawng te khi thlak thei deuh reuh mun le khi lo ente khi a uka hring leh dei hei hi chu a mawi dang lam ani an design hi a fuh hrim hrim luan liam tir mai lovin maw a mawi zawngin an ti hram zel ani